ole ka chanila ka lo lom le vek chu buina kan mukbanga chuan hei puri sabji karon siama chuanin hei hi a chutney hei alu curry then ka chan hi alu dum te pon tia alu dum chu ai alu kan pum chuma chuan phel lovin a pum chum khan kan curry ta mo tui don lutuk ari ma tui si eton le mial meang tui don lutuk ei tomato prune sen carrot dan marcha pui rim tui si tui don lutuk tui lutuk tihan alu chunga kan phuma enrem em ani puri nen han carrot tui về puri sabji ka ngai nat zong anya ngai na ve em o chu ka shelawa ke chu ka dolu tu prune sen alu ngai tan apum hian ka curry mo phel lovin tui lutuk ti lo chu sei tur pok sa lo
tra này thì anh alu hi ngàn căng cồi thakila anh rem em mấy nè test patana chẳng thắc cái này thì rim tôi đủ cái chỗ cái xiêm trong cái thắc rất chẳng hết tôi về tiếp tục tiếng pui important carrot tôi lắm tôi bốc sẽ cần ấy lệ trâu đôn này nhìn xuống đi har chin ấy lệ trâu mèng ba cả pakata chân cha karon mukbang na to thế mà thầy ang hi chu ina ke main ken siam thina chan cái siam sa hi karon e về lệ mấy thina ni
Tuy bốc xí á, thạc bốc xí. Mà sẽ puri sabzi siam chuanin thak deuh lo chu tui bok si lawa a thak lo chu na dat tlat ka ti kai chu chuan a thak deuh hian siam thin ti hian alu ka curry a hianin chili powder thak chi ka tel boka marcha hring hei tiang hi thak chi ka tel boka marcha ro pum ka tel boka a helin ka me boka du ve mel khop mai marcha thalutuk thak lampang hi chu lo tui deuh zel mai ni hi thak ngam tan chuan mo ma se angam lo tan chuan le ei hara
Mm. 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 Kan lo ai zo le ta tu na chuan par le to hle mai ka ai tui boka chuan puri sabzi hi tui ka tia ke chu ka sei to ang khat kan leina a ka ai tui khop mai chuan ka video tharte min lo en sakani chuan min lo like in min lo subscribe sak ve don dia kalom lutuke bye bye